nikir thlani som pathum tho tran ni ani a Russia le Ukraine indoni za som na ni a thil thleng mek le a che vel thulang sar nia kan ngai te kan ngai thla ho le don ani indona chu lakal mek zela Ukraine chana thalo zel na chungin Russia lampoin mason na lian tham tak tu ni ni khat kalta tang khanan la nei biak lova mase Russia lam hi anor tu zo ka an la tang zel thung Ukraine sipain ral thuam an tlak cham deuh thu soyo om nuala Ukraine sipai ho tulam soi chu ani Soviet hun lai an ral thuam an man a zo ti ani mase khothlang ral thuam an don mangin an la tang me ka khothlang lam hian Ukraine hi kan pui harma ma zo ka ni ral thuam lian zok kan thon harma ma ani ti in an soi hial Ukraine hi khothlang ral thuam mang hian chan chua thei an ni to lo mai thei Russia hian Donbas an la zo deuh thuak to tlatani hei hi kan soi ani lova khothlang le Russia media te puan ani in beina thisen chuan satber na chule ole kan thu pui chu naw pangkum som pali hnuai lam ngai thlak chi po ani chi om love Russia le Ukraine in dona chuan ani za som na thleng me ka tuna anin beina satber na chu Luhansk kho pui lian ber Severodonetsk kha ani Severodonetsk chungchang hi kan soi viau to a soi zela langai tlat mai kan soi to ang khan Donetsk region a Ukraine sipai Azov ho stronghold an chakna Mariupol ang mai kha Severodonetsk si ani mek Russia sipai te hian mi pui chen na bial chu an thunun vek to a mase he khwa hian thil siam na mun zau zet maya oma inrin ni zan thleng khan he thil siam na mun za asom ni chu Russia lam hian an la to a voin thotan ni hian Russia lam hian ma an son zel mase chiang kwang taka an lak zat parsen an ron da chuak ta ri lawani ani na taka chuan he thil siam na khopui industrial area hi Ukraine sipai ten an la thunun meka helai hmuna in beina hi tun in dona athisen chua tamna ber ani mek ni in media ten an puang hialani Zelensky chuan Ukraine sipai te chuan Severodonetsk khopui leilung ven him tumin metartin inches tin veng turin thapuyan tho mek ni in a soi Russia sipai te chuan luikam khopui dangpan na kongpui an ti chia a lei an ti chia a civil mi tangkhang te chu chuana kong khat chawan nei ta ani Zelensky soyom zia hi Luhansk le Donetsk in kalpo na Seversky Donetsk le kan na hian laya om nuala me thlatop lam khan Ukraine sipai ten Seversky Donetsk le hi an lo bom che to boka Ukraine sipai position la tura tol chuak ten Donetsk lam an kai lo nan Seversky lui hi Russia sipai ten an bom che ve ta ni in alang he lui kuama hian in beina turu hle lai pui teng mortar ri te chu helai lui pui ruama hian a thang khok rum renga thisen luanga la turu ber anti hialani Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan pathiania video a thuwa soina Russia sipai te tactical goal poimo tak chu ala danglam lo Severodonetsk sa hian kanin normeka heta hian indona na sa taka chuak mekani ati Luhansk province governor Sergei Gaidai chuan pathiani khan Severodonetsk sa hian Ukraine le Russia sipai te chu kongpui sira an lein beireng ti soya Russia sipai te chuan khopui mun tamzo kan la a mase Ukraine sipai te chuan industrial area le Azov chemical plant civil mi zatam takin omhunan khorna mun chu an la thunun rengani ati nimin lam khan khovel media lian tenan puanga he Severodonetsk industrial area a Azov plant a civil mi zanga vel an la tang mek ni in an soi gaidai chuan Severodonetsk Azov tal plant chunga civil mi zanga vel an la oma anjinga somli chu naw pangan ni achang chuan sipai te hian mi pahnih khatte te in an chua tir thei ni in na soi mase Russian sipai te hian Seversky Severodonetsk le khopui pahnih Lysychansk zom khom tu kongpui chu an ti chiani in gaidai chu na soya hei wang hian he khopui atanga khodang pan na an dang chat veka chuana pakhat chu Russia lam hian an zuwa to ti a soi gaidai chuan bompuak na taka thlen hnuwa le hi chima khopui dangkal po theini lo ti a soya Severodonetsk chu englir theima in chua san theini to lo ati heti anga ni chuan Russia lam tan hian chance a thata hle ti na ni a mase Ukraine lam hian chuti mayat lo man tumbi hau lova Severodonetsk thil siam na mun chunga Ukraine sipayan la in so nget ve me kani heti la hian Sergei Gaidai chuan inka hai thutlung siam ani lo thu le evacuation corridor in remna siama om lo thu a soibok Lysychansk sa hian Russia sipai ten naw pangkum rukmi an kap hlum ni in Gaidai chuan a soya
Severodonetsk tlak lam Luhansk bial khopui thlangber Lysychansk a hian inbeina a chuak zel boka Lysychansk si Severodonetsk atanga Ukraine sipai tol chhuah tak na kha nia position siam that tumin Ukraine sipai te hi he khopuya hian an tol luta Russia lamin an nor zuya he khopui hmun tam zawk chu Russia lam hian an la le to ni in an soi Reuters chuan he hmuna thil thlen dan chiang tak a hre thei hri lo thung Russia sipai te chuan khothlang le khochak lama khopui hmun rang te chu an bom thun zom zela chena in tam tak chu a che to a civil mi sang te lan thi to ni in United Nations chuan a puang heti lai hian Russia chuan cruise missile mangin Ukraine chimlam Ternopil biala US le European ral thuam da na dipo lian tak chu an ti chiani in Interfax Agency chuan a tarlang Ternopil governor chuan Black Sea atanga rocket ka chhuah chuan sipai hmun then khata ti chia a mi somni pahni an hliam ni in a soya tual chung official pakhat thung chuan ral thuam da khawm a om lo ni in a soi ve thung US le ramdang ten Ukraine tan ral thuam an thon awangin Moscow chuan a soi sel non le a khothlang ram ten hmun hla ka phak missile an ron supply ani chuan target thar an kap ve zel don ni in a vole tani tun na ya Ukraine ruai tu te chuan ral thuam rit tam jok thon turin khothlang sarkar an nge na pathiani khan Ukraine General Staff chuan Facebook an ron posa Ukraine sipai how tu General Valery chuan US sipai how tu Luber General Mark Milley chu bia artillery system rit jok thon bel turin angen kan soi to angin Donbas chu lai pui hmanga in beina changmeka Ukraine lam hian Soviet era lai pui an man zo deuh vek to awangin Russia lai pui le Ukraine lai pui te chu anin tam hlei tak zetani hei wang hian khothlang lam tran puina an dil non le mek heti lai hian Russia sipai te chuan Severodonetsk khochak le chimthlang lama mortar le artillery an kap na sa hle ni in Ukraine General Staff chuan an puanga Putin chuan Russia hian Ukraine a ral thuam ti bole dinajifa ya tum chu a soinon le a Kiev le tho puiram te chuan Russia chet na hi ramlak tuma bei pui thlak na indona ani ti in an soi pathiani khan Russia thlop Donbasa inlak randu tu Donetsk bial ruai tu te chuan soin karmasa Ukraine ta na bei pui thlak na atel manan ni hnuwa thi tura an chung thurel British mi pani te chu ngaidam na chan tura omlo ni in an soya an khai hlum ngei don ta ni in alang khothlang ral thuam an ti chia Russia sipai te chuan Ukraine a Ternopil biala US le European ral thuam dana dipol yan tak chu ti chet tumin caliber cruise missile an kap ni in Russia Defense Ministry chuan atarlang Ukrainian Su-25 fighter jet pathum an kap thlabok ni in Russia Defense Ministry thu chua chuan an tarlang bokani Finland le Sweden ten NATO an zom don talovem ni tunin dona boruak ron ti tang phat tu chu Sweden le Finland NATO zom an tum hi ni an chungchang thu thar oma han jep tel lokila Finland hian US kai hruai NATO block hi Sweden tel lo chuan an zom don lova Sweden hian NATO zom an tum na konga har satna an to ka ni chuan Sweden tel lovin Finland chuan NATO a zom don big lo ni in Finnish President Sauli Niinisto chuan a soi Official hian pathiani khan Helsinki NATO Secretary General Jens Stoltenberg nen joint press conference an nei na he thu hi soi ani Sweden case hi kan case ani ve thawa chumi omzia chu kut in suin kan kal zel don ti na ani ti in Niinisto chuan soi NATO how tu chuan an ma ni lam chuan Finland le Sweden te dil na pum theina tur hun bitu kan siam lo thu atar langa ma se an ma ni le Turkey in kara in thliarna omte chu arang theiang berati bawan tum thu a soi Stoltenberg chuan June thlatop lama nei tur Alliance Summit lo om tur chu member ni tur te pahni pomhun top ber angangai alani lo thu a soi Madrid Summit nei tur a hian Finland le Sweden chungchang rel fel tur a hun top ani don lo chuti rual chuan hei hi arang theiang berachin fel kan du bok chu wangin kan NATO alai Turkey nen po kan thogrim le a Finland le Sweden ten en po Turkey in har satna nia angai te chu chin fel tumin kan thogrim le ti in Stoltenberg chuan a soi Jens Stoltenberg a thu soi hian anlom lu the hun chungchanga NATO din mun chu a thlak dang lam ni in alang tunkar tir lam khan block deputy secretary General Camille Grant chuan Turkey le member ni turam pani in kara buaina om chu summit nei ma in chin felania bei sei thu a soibok summit nei hun tura hian in rem lo na te hi a hun taka chin felani kan bei sei
Turkey harsat na hi kan ngai poimo tul hle ti in Grant chuan Swiss broadcaster RTS interview a soyani Russia le Ukraine inkara boina chuak meka Finland le Sweden te chuan NATO zom tumin an beina sa hle a Nordic ram pani te hian kumsom tam tak chung chu US kai roi block nen hian inzom na nget tak le sipai lama tho ho na an nei to a heti lai hian danang chuan neutral ram an lani reng thung ani mase nei to ram lian ber te jinga mi Turkey chuan member ni an tum na chu na sa takin an do dala hei wang hian ram pani te hian he block atel turin har satna an tok ta ani Ankara chuan ram pani te hi firfiak pol te thlop tu le firfiak ni angai dan bo chet na tam tak nei Kurdish pol member te lodong song tu an pu a nei to chuan Turkey ngai tu na chu an poma Ankara le Nordic ram pani te inbiak na nei rul thu Stoltenberg chuan a soyani Turkey ngai dan le athu soi hi ngai zam chi ani lo kan ngai thu taka ngai chu chu nei to himna atana kan ti tur poimo takpo ni renga ni ti in Stoltenberg chuan a soya Turkey ngai dan chu nei to hian an za hle a Turkey hian Finland le Sweden ala block chun zom zelani Ukraine sipai te chuan Donetsk sa hian Great System mangin rocket somni an kap thlani in DPR chuan atarlang Ukraine sipai te chuan Donetsk sa Kirovsky district a Great Multiple Launch Rocket System mangin Russian rocket somni an kap thlani in Joint Center for Control and Coordination of Ceasefire Donetsk People's Republic Mission chuan a soi JCCC chuan Ukraine sipai te chuan Donetsk chu artillery mangin an kap ni in DPR chuan atarlang boka Kivki district hi Donetsk kho puilai hola tanga chimlama omani heti lai hian Ukraine le Russia sipai te chuan Ukraine kho thanglama artillery duel an nei lai pui mangin an in sai ton tria ti na ni bere Ukraine Operational Command South chuan zu ni som pani khan Russia sipai somni pani an that ti soya Russia T-62 teng pathum Infantry Fighting Vehicle pani le sipai lir thai pathum an ti chia ti soi Russia sipai te chuan he biala an in ven na kong rang te chu an ti chak chun zom zela Russia sipai te hian Mykolaiv kho pui pon lampo bei chun zom zelan tuma Kherson Oblast pon lampo an sai de urenga kan hriat angin Kherson hi Russia kho puilak masak ber khani tuna hian Russia hian an op meka administration po Russia lam du dani nakal meka ni Zelensky chuan indona tran hnuwa Russia cruise missile sang ni zaruk parukin Ukraine kap to ti asoi Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan zun ni som pahnia thuwa soina Ukraine hian tunlai missile defense system an mamo ani chutiang system chu arang thei ang berathon turin khothlang sarkar kar mekani Mariupol mithi ruang kan hriat angin Mariupol chu Russia kuta to a thla enge mozat Russia in nandang beta achung thil siamna khopuya Ukraine sipai thi te po Ukraine lamkhan pa ngai taka vuina hun po an nei hlei thei lo hialani Ukraine sipai sangni zanga chuangan in pek nu khan ruang tam tak kalsan ni in an soi Azov talathi te ruang tam tak chu Mariupol alom rengani ti in Ukraine Azov National Guard Regiment Commander Lui Maxim Zorin chuan zuni som pani khana soi steel planet hizinga zanhi somni chu ki fa thonan ni to thu soya mase ruang tam tak chu lak chu an lani lo thu soi boka Zorin chuan ruang in thleng na an nei zel theina turin in biak na nei meka ni thu soi boka mase ruang tam tak chu an ni na hriat chu har sa khopin an cheto ni in a soi boka ni German in ral thu ma thon du lovem ni German Kiev ambassador chuan German chu armor vehicle thon chu adu lo chana zota engwangin nge Ukraine sipai te hne na heng murder infantry in dona lir thei rain metal atranga mu ngal thei te hi in nol Ukraine sipai te chu Donbas an lu chop meka thisen aluang na sa heti la hian engwangin nge ral thuam in thon du lo Germany Ukraine ambassador Andriy Melnik chuan Twitter aron tar langani German ral thuam siam tu rain metal chuan zu ni som pani khan murder lir thei masaber te chu an pei fel to a mase Ukraine ta na thon le thon lo chungchang chu German sarkar thu ani ati German Chancellor Olaf Scholz chu Ukraine ral thuam thon tur dang charchar tuwa pu ani a tunhleng in German in ral thuam rit pakhat ma an la pelovani Zelensky chuan thu soina Russia hian kumsom chunga sipai an hlo tamber hun an tong mekani ati President Volodymyr Zelensky chuan zuni som pahnia an ram mi pui ma a thuwa soina Russia sipai ho tu te hian sipai training nei mu man lo le training nei thalo tak tak te chu ral ma to ngan ron tir mai mayam ni ati
hei wang hian Russia sipai thi zong hi tun thla chung hian singli an tling thei dawn ni in a soya Russia sipai te le an tho pui sipai te thi za thi singkhat sanga atanga sing thum sang ni in karvel ni in Ukraine chuan an chuta mi then khat chu danin Soviet in Afghanistan a bei nuwa Russia in a sipai te achan na sat ber hun an tong mek ni in an soi engpo ni se tun in dona thilom dan tlang pui kan hrele ta a chak deuh zawk le bet deuh zawk chu omma se nena puan zar kai pharan lo om lova thilin thlak dang lam thut thut thei rengalani thu thar ber hriat thei nan he chanela tang hian ilo ngai chang zel don nia in zawai in mangtha le vek ole